Awle, tuna a chanchin kan sawi tur hi Babulon rama mi hausa tak mai pakhatin a chanchin a sawi a ni a. Viewer ten tha taka min lo ngaihthlak sak a, subscribe sak turin ka lo ngen cheu a ni. Hmanlai hian Babulon ah mi hausa hming thang tak mai Arkad an tih a hi a awm a. Mi thil phal leh mi tanpui peih tak a nihna chu a hming thanpui nasa em em a. Mite tan nasa taka insengin thil pek kawngah mite mak tih khawpa inphal ni mah se, a hauhsakna chuan kiam lam aiin pun lam a pan tial tial zawk a ni. Tum khat chu a naupan laia a thiante chu a inah an va kal a. Arkad, nang chu i van nei bik ngawt mai. Tun hma kha chuan kan intluk tlang dial dial thin kha a ni a. Tunah zawng keini kan intunnun tawk tawk laiin nang chu Babulon mi hausa ber i lo ni ta mai a. Keinin kan chhungte ei chawp leh hak thlak tur kan pek theih tawk laiin nang erawh chuan thawmhnaw tha ber ber inbelin ei tur tui hnai tinreng i eiin i in a. Tun hma kha chuan hotu pakhat hnuaiah kan zir ho a. Zirna leh infiamna lamah pawh i thiam fal bik kan hre ngai lo. Kan hriat dan chuan rinawmna leh thawhrim lam thu ah pawh keini aia i san bikna pawh kan hre lo va. Chuti ni si chu engvanga keini hetia kan awm laia nangin vanneihna van tla han tawng ta mai bik nge maw i nih le an ti a. Chutah Arkata chuan kan tleirawl chhuah atanga vanglai hun kan hman liam tawh zawng zawng te kha han chhut ula, tun thleng pawha eikhawp tawk tawk bak in la hai chhuak zo lo a nih chuan hauhsak dan kawng in la zir thiam lo emaw, in ngaihsak lo hrim hrim emaw a ni ngei ang. Vanneihna van tla in tih hi inngahna tlak a ni lo va, tlak chhiatna thlen theitu a ni zawk asin. Mahni dehchhuah ni lo hausakna chuan ho lam taka sum deh ral mai mai pawi tih lohna a hring thei a, chu chuan rilru a ti khawlo zo vek thei a ni. Mi thenkhat thung erawh chu kawm lutukin sum sen hlau reng rengin an awm a, rukru leh thil dang hlauhna in an khat thin. A nun khua a nawm inring em? a ti a. A thiante chuan dik an ti a. Tichuan engtianga heti khawpa hausa ta mai nge a nih le? A nun a hlim em em si dan chu hrilh turin an ngen a. Ani chuan heti hian a sawi a, Ka tleirawl laia ka thil hmuh chian em em mai chu hausakna hi thil tih theihna a ni tih hi a ni. Mi hausa chuan in tha tak sain a chei mawi thei a, ram hla takah te a zin thei bawk. Midangin Pathian tan biakin ropui tak tak an sak theih phah a. Incheina duh ang ang an inbel thei a, nuam an chen thei a ni. Tichuan heng thil hi ka hriat chuan dam chhung thil tha te hi chan ngei tumin ka bei ve teh ang ka ti a. Midangte awta thlirtu mai ni bik lovin heng thil tha ruai kiltu ah hian ka insiam teh ang ka ti ta a ni. Inhriat angin mi tlawm tak fapa, rokhawm tur nei lo, thil tih theihna leh finna nei tha bik pawh ni si lo ka nih miau vangin ka duh ang nei thei tur chuan nasa taka inzir ka mamawh dawn tih ka hre chiang a, hun pawh ka mamawh tam ngei mai. Hun thu ah chuan mi zawng zawngin kan hun neih hi a inzat theuh a, zirna lamah chuan kan zirtirtu fing tak khan kawng pawimawh tak pahnih min hrilh tawh a, kawng khat chu kan zir chhuah leh kan hriat a kha a ni a. A dang leh chu kan hriatsa hman tangkai leh hmuh chhuah belh zel thiam hi a ni, a ti a ni lawm ni ta kha. Chuti chuan mite hi engtin nge tlu chhe mai lova an hausak reng theih ang tih hmu chhuak tur leh ka hmuh chhuah hnua chu kawng chu zawh ve thei ngei turin ka inbuatsaih a, chu hna chu thiam taka thawk turin tumna ka nei tlat ta a ni. Record hall-ah ziaktu hna ka hmu a, nitin darkar tam tak thawkin Hlum phekah thil ka ker thin a, thla tam tak rim takin ka thawk a, ka hlawh chhuah atang chuan engmah khawlkhawm ka nei thei chuang lo va, ka hlawh zawng zawng chu chaw lei nan te, thawmhnaw lei nan te, thawhlawm leh thil dang tulah a kal zo leh vek a, mahse ka tumruhna chuan min kalbosan chuang lo. Nikhat chu pawisa puk tirtu Algamisa chu khawpui hotu inah lo kalin dan pakuana copy a rawn order a. Ka hnenah chuan hei hi ni hnih chhunga ka neih ngei a tul a, he hna hi chumi hun chhunga i zawh hman chuan dar tangka pahnih ka pe ang che min ti a. Thahnem ngai takin chu hna chu ka thawk ta ngar ngar a, mahse chu dan chu a sei em avangin ka ker zo hman ta lo va, Algamisa chu a thin a ur khawp a. A sal chu ni ila min vaw hi a lawm e. Kei chuan Algamis mi hausa tak i ni a, engtin nge kei hi ka hausak ve thei ang tih min hrilh la. Tichuan zankhuain he hlum phek hi ka ker anga zing ni chhuahah chuan ka peih hman em em ang ka ti a. Ani chuan min duih a, Mi maksak tak i nih hi mawle, mahse kan intiamna i ngai mai ang, a ti a. Zankhuain ka ker a, kawngkham ur leh luhai bur chungin ka mitin khua a hmuh theih ṭawk ṭawk chhung chuan ka thawk ta ngat ngat a. Zing ni chhuahah chuan ka ker zo thei ta hram a. Algamis-a hnenah, Min tiam ang khan min hrilh rawh le, ka ti ta a. Zaidam takin ti hian a sawi ta a. Ka fapa, kan intiamna kha nang chuan i tlak ta a, kei pawh ka intiam anga tlak ve turin ka inpeih e. Tar lam ka ni tawh bawk a, i thil hriat duh hi ka hrilh ang che. Tar lei chuan tawng a chak thin a nia. Tleirawl in upa hnenah thurawn an zawn chuan kum tam tak finna chu a dawng thin. Mahse tleirawl chuan a thil hriat chu hma sang hun chauha dik nia a ngaih thin avangin hlawkpui nan a hmang lo. Nang erawh chuan hei hi hre reng ang che. Vawiina ni eng hi i pa pian laia ni eng bawk kha a ni a, i tupa hnuhnung ber in mual a liam hnu pawha la eng reng tur chu a ni. Tleirawl ngaihtuahna te chu van kap eng zuai thintu arsi thlawk ang khi a ni a, mahse upa finna chu arsi nghet tak, danglam chuang lo a eng reng, lawngpu ina kawngkawh hmuhtu atana rin ngam ang chu a ni. Ka thusawi hi ngun takin lo chhinchhiah ang che, chuti lo chu ka hrilh tur che. Dikna tak i man lo vang a, tlaivar thaka i hnathawh chu a thlawn mai emaw i ti palh hlauh dang e, a ti a. Tichuan chik deuh maiin min en a, awki hniam raih, fiah tak mai hian ka thawh chhuah zawng zawng zinga a then chu keima tana ka vawn tur a ni tih thutlukna ka siam fel ve leh hauhsakna kawng chu ka zawh vuh ta a ni. Nang pawhin chutiang chuan ti ve ang che, a ti a. Mi chhun tlang thei khawp ni awm hialin min melh zui a, Chu zawng chu maw? ka ti a. Beram vengtu thinlung hnuai nung tak chu thlak sak a, pawisa puk tir theitu thinlunga chantir nan chu chu a tawk a ni tiin min chhang a. Mahse ka thawh chhuah zawng zawng chu keima tana ka vawn tur a ni dawn lawm ni ka han ti ṭal a. Ani chuan, Teuh lo mai, thawmhnaw zuartu i pe lo em ni? Pheikhawk siamtu hnenah te pawh i pe lo em ni? Sum seng lovin Babulon-ah i khawsa thei em ni? Thla hmasa a i hlawh ami engzat nge i tangka i pah la awm? Kum hmasa a mite kha khawiah nge? Mi zawng zawng i pe a, nangmah chauh i inpe lo a nih hi. Midangte tan i thawkrim a ni ber lawm ni? I pu in eitur leh sin tur a pek che dawng turin Bawiah awm law law la a ni ang chu. I thawh chhuah zawng zawng atanga hmun sawma thena hmun khat kha lo vawng tha tlat la, kum sawm chhungin engzat chiah nge i neih tawh ang le? a ti a. Kei chuan kum khat chhunga ka thawh chhuah zat tiin ka chhang a. Algamisa chuan, Thu dik chan ve i sawi nih chu. I sum khawl apiang chu nangma tana hnathawk tura i bawi a ni a. I sum khawl inpung a neih apiang pawh chu nangma tana sum dang thawk chhuaktu vek an ni ang a, i hauhsakna tur chuan i khawl te khan pung an nei chho zel ang a, chungte chuan i duh em em hauhsakna chu a pe dawn che alawm a ti ta a. Amah bawk chuan zan rei tak thawh tirin ka bum che maw i lo ti palh ang e. Ka thil pek hi dawngsawng tura finna i neih chuan i hlawh chu a let sangin ka pun tluk che a ni ang. I hlawh zinga a then hi nangma kawl tur i ta liau liau a ni a, engzat pawh hlawh la, hmun sawma thena hmun khat aia tlem i chang tur a ni lo. Nangmah hlawh inpe hmasa zet thin la, a bang atangin thawh lawm thawh la, ei leh in tur te lei la, a bak chuan thawmhnaw lei chauh ang che. Hausakna hi thing angin a chi te reuh te atanga rawn thang chho a ni a, Dar tangka i kawl theih hmasak ber chu i hausakna thing rawn thang lian tur chi chu a ni. Chu chi chu i tuh ran poh leh a rawn chawr rang ang a, i chawm that leh a thang chak mai ang a ti a. Hlum phek chu a la a, a kal ta daih a. A thil sawi chu ngun takin ka ngaihtuah zui a, han tih ve chhin phawt chu ka tum ta a. Algamisa chu kum khat hnuah chuan a lo kal leh a, Nava, Kum khat chhung chuan i hlawhsawma pakhat aia tlem i lo inpe thei ta em? a ti a. Thei e hotupa, ka inpe thei e tiin phur takin ka chhang a. Ani chuan hlim hmel takin, A that chu, a nih leh engah nge i chantir a? a ti a. Asmura hnenah Lunghlu vang chi a sumdawn nan ka pe, a hlawkna kan insem dawn a ni ka ti a. Lunghlu thu ah enga tinge lei rawh chan zuartu thu rawn i zawm ni? I hausakna tur thing chu a zung chawpin i kar a nih chu, a ti a. A sawi ang ngei chuan ka chan ta vek a. Mahse Algamisan min rawn ang khan hmun sawm a then a hmun khat chu ka khawl leh ta a. Thla 12 hnuah chuan Alchemist-a chu a lo kal leh a, Ka hmuh hnu che khan hmasawnna eng nge i neih min ti a, rinawm takin keimah hlawh ka inpe a, ka sumkhawl chu dar thir lei nan pawsiamtu Egar-a ka kawl tir a, ani chuan thlali dan zelah a pung min pe thin ka ti a, ani chuan a that chu anih a pung chu engah nge i chan a ti a, duhzawng lei nan ka hmang ka ti a, ani chuan min nuih a, i sumkhawl pung tur i ei zel a nih chu, engtin nge nangma tana hlawkpui tur pawisa pung i neih theih ang a ti a, min kalsan leh ta a. Kum hnih a hmel mu lova ka awm hnu chuan a lo lang leh a, Arkat, i thil tum hausakna chu i tawng ta em? a ti a. Ka duh ang chiah chuan la tawng lo ve. Mahse eng emaw tawk chu ka nei tawh a, pung te pawh a rawn nei a. A pung te chuan pung dang an siam zel asin tiin ka chhang a. Ani chuan, Arkat, I zirlai te chu i zir thiam khawp mai. I hlawh chhuah theih aia tlema khawsak i zir thiam phawt a. An tawnhriat atanga thu rawn pe theitu che chauh rawn tur tih i zir tawh bawk a. A tawpah rangka chak chuan nangma tana thawk chhuak tura hman dan i zir thiam ta nih chu. Sum deh chhuah dan i zir thiam tawh a, a vawn dan leh a hman dan te nen. Chuvangin chanvo pawimawh chang tlak i ni. Nipura ka ram i va enkawl duh chuan ka kawppuiah i awm ang a, ka ramah chanvo i nei ve dawn nia a ti a. Tichuan Nipurah chuan ka kal ta a, a hmun zaupui mai chu ka va awp ta a. Ka tum ruh em avang leh hausak dan kawng thum ka vawn thiam avangin a thil neih te chu nasa takin ka tipung ta a. Tichuan ka lo hlawhtling ta hle a, Algamis-a a thih chuan a rokhawmtu ah ka chang ve ta nghe nghe a ni a ti a. Arkatan a chanchin a sawi zawh chuan a thian pakhat chuan, Algamis-a ro i khawm chu i van nei hle mai, a ti a. Arkata chuan, Ka van neihna ber chu Algamis-a ka tawn hmaa hlawhtlin chakna ka nei kha a ni. Van neihna hi a inpeih lo te tan chuan dawn har tak a nia sin, a ti a. A thian dang pakhat chuan, A nih leh nang ang bawka kan hausak theih nan eng thurawn nge min pek ang, a ti a. Arkata chuan, Algamis-a finna hi chhar ve turin ka rawn a che. Ka thawh chhuah atanga hmun sawma thena hmun khat hi ka vawn that tur a ni ti ve thung ang che. Zing thawh hlimin ti la, chhunah te, tlaiah te leh zanah te pawh ti ang che. Nangmah i inhmin hma chu ti ang che. Nangma ta bik ro chuan A tihnawmzia che chu rei lo te ah i hre nghal ang a, a pung zel chuan a ti tha tho ang che. Tichuan i rohlu te chu mahni tana chakai khawrh nan hman thiam zir la, a pung lo awm zel te pawh chu tihpun belh zel dan ngaihtuah rawh. I rohlu chu a bo thlau mai mai loh nan fimkhur taka tihpun dan ngaihtuah ang che. Vawi leh khata tam tak pung tura thlemna chu hlauhna leh inchirna thlen tu a nih avangin hnar phal thin ang che. Mifing te rawn la. Nitina sum enkawl kawnga mithiamte thu rawn la thin ang che. He leia i chen chhung hian nuam takin i nun hmang la, a lutukin thawk rim suh. Khawl tam luat tum suh la, hmun sawma thena hmun khat i khawl theih tawk a nih chuan lungawi ang che. I hmuh ang milin khawsa la, uikawm tak leh sen hlau ngawih ngawihin awm suh ang che.